ole ngai thatu du om takte chibai le vek ole engtin om ta zelang mo pusi thuam loya ziak episode ni na ngai thaliang o alana sapel bo bangla khwami te chuan sapela in ka palte hi an hlau lo hle inalang ramchin an hre khopa an han thlir wanga an kalna lam theu tur anin ko mu nu chuan an thla amwang em zelani mun thum la ya an kal rang po chu nakina po chuan an la in then le te zela saliam ngai sak pol le sadang be an che sang le ta ani hei hi an ma ni rot po ani che alem lo saliam chu ma se mun then khata chuan sanu thar takemo sathom te emo an mu in an han sia a then chuan an be lo thei ta thin lovani ma se alana le athen in pa lian sanga chuan saliam masa ama lian sanga liam kha an chui zela lian sanga chuan alana chu ashruaya ram ngodur kheng khunga te an kala ram ar le washit te phei chu an tam khop maya naite te an muthina alana chuan ka a it em lama ma se engma an kap lova anwaka nakina chuan hlatak maya an thian te silai ri an han sheta a lian sanga chuan rang takin a hliam chu ani lawang adang an kap le ani chu ati a alana chuan engtin che a hre thei chu ni mo atiril ru a mak ati hle a thui tak mai an wak ta a alana chuan an omna lai vel om po rin ngai na a hre to lova sahliam an chui po ani em in a hre lova sahliam chawlo tak tal ani a ringa nakin dewa chuan thin che thom an hre ta a pakhat chau thom ani a lian sanga hliam chu ni in an ringa chumi hnu chu an chui ta a zoite in an kal zela lian sanga chuan aka hliam kha ani aring tlata alom ril ru hle a nakina chuan an ma a sangal kal chu akal kwalta aniang an chak lok atang chuan aron hok hruya an herman chau ti chuan aron beita vak maya silai ari thuaya an tlu thot maya an han har le chuan an thang dewa chuan sangal hliam chu alo tlulet ve dera alana chu tuan rang hle su sela chuan sangal chuan ala soi sa thei fe don ome ala suna hle a hok hruya an han hoi zok khan alana chuan asilai chu alo met per man hlava sangal chaldar taka chuan alo ver hlau kher boka athita ani sangal sutna ti mai lo chu hliam an nilova an han thole chu an lom hle mai lian sanga phei chuan aril ru in mikhwal tha ati a an silai ri an thian te then khatin an lo ria a lavak lova an lo omani ti chuan chumi te ho nen chuan an han in mukhoma sangal sa chu an chan ta sawa tlaini tlak ma devin khwa chu an han thlenga alana ming chu kiltina an soi tan ta a mi khwala ni awangin mi mit alapa form boka alar ta hle a atuk le a chuan an chuak le a alana chuan adang ka ve tala tuma chumini chuan lian sanga chu atel ve pe talova alana chu lallo male an kot pa nen an chuak ta ani lian sanga nen an kalna lampanga an kal talova mualdung lai taka an choka chhun chonhutlang herset vel hian alana te chuan sangal rual an zumu a chumia chuan silai chu an met puak thewa ma se alana chau chuan aka fu aka chu munle muna atlu thak nge a thian te chu aka sa chu chan tur le lo ngai tu turin ati a ani chuan adang chu ala ta zela chumi a na a chuan kong abota ani lallo male a thian pa te chuan sa chu an chan pe ya an phura lo ngai tu ro ati khamo ani zong aron tlai viau po ani theya kan zo boxi a ilo ho mayang anti a an hon santa a alana chuan nuamatin sakhop maya athina phuzek zek reng maya ma se akap le theita hlek lo maya thui tak maya chuya achang te phei chuan atlak khal thale thina ma se enge moti ti in akap theilo le thina nakina chuan sangal thom te chu alo re zota a khwa a han hoi chuan ni alo tlato a khwa chu athim thuta
a om na lai te chu a hrehlek mai si lova a sul nu han chui turin a kal dan po a hreto si lova sanghal nu te chu mu thein han chui kir non po ni sela sanghal nu in leite chu a khat ani si a han hriat rual ani talo riak mayang ati a thinglian pui on deuh kak thuama athuta a muta chuak du lo hle ome thil rimak tak takatama khowarlam naya amu hil chiang deuh chawani atu khwa alo war chu alom hle a han hoi vela a malok chu lian sang ne na an kal na mual dung kha ni omina sia a akal pheya mihring sul nu a omle omlo po en mang hleilovin mual dung chu azo chhota a akal zela ramngodur khup mayani si a sathom te po a shefova ma se angai to ri lova a omna chin chu chiang taka hriat lo wangin hriat chian deuh na hmun thlen phot adu ani mun then khat te chu oi tak tak kal har sa tak tak te alo ni a aril ro chuan an kal na hnu ang lo chu ati tol tola ma se a han kir le po chuan hriat engma anei chuang si lova khoi molama chuan kal chin phot chu angai reng reng don ani si akal thui to boka chumi mual dung chu alon chuak lek lek to a akal ta zela nakina chuan a han lon chuak ta a han hoi vela chimlama tangin mual dung sei takmain aron zoma thanglam panga chuan mual te deuh te an dar thla a chhaklam pang ni a hriat lam chu tlang ti deuh veu vo kalnami po nimang lo tur hi an ni a aril po lo tram ta a atui te a hal ta hle a tle ma han chola mihring hnu ma reng reng chung lai vela chuan alang lova ma se alana chuan angai ol sam viawa khote zong ramwa po hian thlek na lam an nei thina an tlo lo lam ani don hi ala hlalu tuk lowang atiril ru a hriat chian thei deuh na hmun thleng thuai theina in ringa ngodur pui kha alo re deuh to a ramngo ti tur phei chu alanina in tur ram deuh ang hi anita a alana chuan pia dewa chuan mihring hnu ma te po mu mai a in ringa ram nuam tak alo ni ta ka wangin a phei ta a chumi mual chu nuam ati hle a theira a hriat ngai mang hlei lo te alo tla thal pheng phunga aril drama wangin a eita a then khat te chu tui tak te po a han ei miala then khat te ro chu thur takemo khatakemo an ni a aka chuan atem tam hle mai theira pakhat a ei fu chu nawwa buan ni meu si lo engsen deuh tek tu kutum tet don lai ni a minga hre si lova tramdom thei ti in awwa ta nge a awat ne siamin chutiang thei chu atam ber pol lo ni a ei puar thei ta viawa mun pakhata phei chuan tuifim tak mai luite tui dai rei mai he awa mu a tramdom thei nen chuan a me ta chak chaka angai to chuan anui te po azza hle a akal le ta zel chu a be sei angin mihring hnu ma reng reng a hmuta chuang lova tlai alo ni a ria na ngai to angai le tamaya silai chu keng lo se zan chu alung ngai thak zwal hle ome ma se silai nei wangin engma hlau lova a ome ro chu anuam lo deuh chawa awan neya naupan te tatanga hlau shelo mi alo ni hlawa ati zia hle hlau om soite a hrengai lova tin hlau om ala tok ngai lo bokani kor suit nal tak kha a ngong ora kholaya thir sakor ne na kwal pep thin kha tuna chuan ma ni chawin silai nen daiwa chempai nen zanmut na tur siamin thingka ka achevel tan ta a chumi zan chuan ramngolai deuh bera thinglian pui bul abel ta a ding chunga ban phak vel tura kaklian pui a oma chumi sira chuan leya thingtuai pathum aso phuna thingka katang chuan leika pui ang devin thingtuai dang akham phei thata akonga chin lulam chu thingkak chunga chuan a om theya chutiang chuan kelam langin amuta a chumi thingkak chung chu remchang ati hle a him taka in ngain a han tluzal ta ani tin a han in ngai tu ta a nikhat ai rei a bo tan tir ni nen ni ni akalta ani a han ngai tu chuan a phudeu zoka
ka kal chak viau si a lam liana kal tenen te khin mi ni lo ma sela mel tam tak ka kal to om mange atlem bera po bangla khwa atang chuan mel som ni chu ani to nge yang atiril ru a engtin zel chuan a om don ni mo ti te angai to a mak ati hle a bangla khwa te khan an ron zong angem chutia an mi khwal sapel na akal hove ta lo chu zon om tak chuan ni a ma se mel som ni chu an ron zong thlengin a ring lova tin ram palai lenga in zon chu in mu har hle in ring boka ani po in mi pakhat bo mai ni lo khopum pui po ni lo atlangin azonga a mu thei lova abo ani tia in sia a atopa chuan keima kalkalin ka kalanga engkhwa a emo chuan kalalut mai thei done atiril ru a atuk le a chuan a hmalam chu apan le tringot maya akala mun then khata chuan mau mun thel nuam tak te lo oma akal zela tramdom thei a hmona apianga chuan apum lung oi lo chu a thoya hetiang po hian alo nun thei hle don hi ati a akal tamai ani chumi ram chu anom em awang chuan thil thalo le wan duaina te a om thei a ring lova anel ta viau maya akal ta zelani engtika emo chuan luipui phai zolte mumai donin in sia a silai mu kha ren ta boka engma kap lovin lo om in ven nan chau ti in a khek ta a ram hnuai wa chuan thil engemo kan ngai to nep thina chutiang bok chuan alana po chuan thil engemo mai thliar hran sen lo angai to a achang chuan jama kha angai to a ta ju kha engtin omve angmo ati thina ma se hetiang angai to na hian mi ten anron ngai to tur chu achung te lampo angai to tel hau lo mai engpo ni se ngai to ngai vakin a shelo anyang mi te ngai to azok thin ani a in ti tlangwal takani tlaya chuan mualdung top na chu awatheng don ta a tlang pong deuh hlakin atopa maute takte te chumilaya chuan alo trowa ankara chuan di angreng te hi an tro thel ro sela a mun po chu atheng thonuam em rewa aha to boka acho te kha tramdom thei ti taka tramdom tak takani a ti chuan tlang sira chuan thlifim dong pa in a han chola a thu chau tia chuan nunglama thoma heta a asilai chu a han kau zoka a han le hoya thil lo sen phei zuai chu a hmu a chumilam hoi chuan asilai chu a han met puak thruai ngal boka silai rik zo chuan enge ni ti po shelovin uizal aya lian tur ramsa nen anlet dun ta top topa voili emovel let manin a in sia ti chuan a khop veilam ru chu a riboya ramsa po chu a let ta dera alana chuan a khop chu na ati hle maya a han en chuan a lo thi noi maya aru a sop nok ani akianga keite le treng chu a han en le a anui saka a khop thataka a en kollo chuan a buai thlak hle donin a sia a han tho le chu a kal theilo deuh tho ngal ta a then sok soka a thule ta a pholeng na akyang vela chuan a lo tama chung chu aidin aya anoi tuya a khop chu a han hnoya a silai mu phone na diar a han pot thera chu chuan ngun takin atuama a thuta renga nakin dewa chuan thudringot mai chuan omzia nein a shelova kal atum le ta a ina te chuan ni se tuma in kal hantum pui zia zang tur anilova ma se alana tan chuan kal pui sham lo theilo ani anu te le nina te ho chuan han sia sela an valai nat don a han hoi vela a chan chu a sia a tuyo om si lo tramdom theipo a om lo na lai takani si engpo ni se asar hulaya mun thade ulek thlen atum ta a chumitlaya alana hankal le chu a khongai thak le mai puanwarin a khop veilam chu atuama thipo alakai noi maya akor hak pa ngai kha ha in tlai lam lukhum uk akhuma adaiwa chemte apaya in thunin apaya akut veilamin silai chu akenga achang le dinglamin akeng thola mauro ri re kara chuan abeilut le ta ani
zoite in apia deuh mual dung top na tak chu awa bai thlenga tlang dung top na ani a alo theng thonuam hle a tin lui phai zol mumai om te a inrin kha alo lang ta tak taka alom ta em maya enge ni don ti chia phei chu ashelova ma se hlatak maya chuan chimthlang lama phai zol alo lang duai maya lui lian takaluanga tlai ni chuan achun te sut maya chumi an momai chuan a kho harpo a hnem ta ani chuta tanga phai zol lo lang rui chuan a tha atimuang em a han thu a chimthlang lampang cheu la hoini ina insia a luipui chu a thlir vonga chu luipui luang chu englui nge niang o ti in a han ngai to a Mizoram chu tiang a han mutamai chu chimtui pui nia nge a han tiril ru a ma se a ring si lo khothang tui pui a han ti don le anuya zamai si khothang tui pui te chuam puk jing tlanga dai nar anei si a hetilama mu thu omlo ati a thut na mun vel chu han ena leiro ri re di mun ti phir pher mau chete te le thing in pol mun aloni a thing buk troi le noya a thu aloni a heta hian bu khwar ri mayang ni thum nili nuwa chuan kakal le thei mang chumo ati a om mun a khwar ta a lungsang pohluya jama chuan alana le khathon tur aziak fowa ma se mi kalrem chang anom theilova atopa chuan apot chhia a thudang soitur alo omle thina wangin aziak thale thina kumthar nu cholkar khat don laya lunglei kal tur an omdon ta a thon tur an omdon ti a hriat vele chuan jama chu apin dante a khan aluta ale khathon ziak masak chu purana wala ati a apot chhia a hran ziak atuma writing pet aphora aziak le don mek lai chuan parlo mi alo kala pilami sum mona om chu aron behluta jama in chunga a om ti asia a alut pheya pindana chuan akala jama enge iti aron ti a an innel hle to a jama chuan local te ati a thut pha dang a han la a do kan bula chuan a han thut tir ve a tazu ale kha ka thon don thon tur rem chang ka mu thei lok lova tu na chuan kal turan om dona ka thon tak tak to don ani ziak ve ta che ati a nui devin an han in ena parlo mi chuan iziak zo a min ziak sak ve ang chu mole o ati a zaman ole ati a aziak ta a ama ta aziak zo chuan parlo mi thon ve tur chu aziaka thutlem te thatak an pho a thon bo ma an thuna an thon ta a tlaini ne min sikul tlang api le apu chuan jama chu an len pui thina an kal chhopa chuan parlo mi an som chho ze boka khothang tlang dung hlatak mai langcham rui te chu an thlir thina khothang lam chang anilova hoina lama piang chim lamte chak lamte marthang lamte thui tak alang theya ma se ni tlak swara chuan khothang tlang dung chuan lung atileng bera jama pu chuan ente u local te u ati a akianga chuan an vading khoma jama khumitlang dung lo lang cham rui khu I hmu anga ati a marthang lampanga lung leivel lo lang rui chu a han ko ka khumitlang lo lang sang deuh ber chimlama mi khu tuna in omna hiani in kho mun tak chu tlang pakhat khuana hlia a alang thei dawani mana inu te po an lanulat lain ipa ho hian bu fai kan zuzuar thin nya a reita hle mai ati a pilaminen chuan man lai alang thei ania nge ti hial turin lungleng tak melin an thlir vong maya ani zamanu po chu an ngai em aniang an fanu nei chun ani a rei tak an muto lova mu le po an in be sei to si lova an ngai hle turani parlo mi te komchara chuan putar deuh mai pakhat asam zong po truak zo to parol a oma han en ngot po in kumza chu atling lutuk to ang ti turani a ming chu puhluya ani a parlo mi chuan puhluya chanchin chu jama a hril thina so ama chawani si a ka thei ang hian ka tran puya nuladang te poin an tran puya ma se kan then ombul ani awangin ka chan awong zwala
ati a anui dewa putar kom nuam takani a kan ina ti hian alo leng fo thina ati ti so thina ati a jama chuan parlo mi te ina amu fo thin renga lu ka puya nilum te a aya a om shwa thina amu fo no chuan jama po chuan anel ve ta viau nge a ni khat chu chuna parlo mi te ina chuan a han leng chowa ma se parlo mi lo om lova reilo te a thu a puluya kom turin a chuak le ta thwaya jama puluya ina avalu chuan puluya chu komchar niluma nang alo hlai hruya jama amu vele chuan lo leng te jama tun lai thang thar te hi lekha ka thiam ka inzir sange inti a putar te hi enga ma min ngai lova ka kom chak viau che wasin alo ti a jama chuan engdang ma achang lo chuan nel takti hriatin nang hlaya chuan katluk lo to pangche ati a akianga her sop thut pha pakhat chu ala a han thu ve a puluya chuan rin ain nang po kala hlai thei via wasin mole ma se khovel hi ka hmang rei ta ema kaning hle to ani ishiat angin heti mai hi kani a enkol tu po kanei to lova parlo miso kawan ne siam emo kawan ne siam emoni kawan duai emoni jok ni alo om lova ti hian kalanung thei ni hi parlo mitluka nula fel le ngil nei hi anwang hle in karing ati a jama chu han ena nui lek mel hian in nei mai ta chu ati ta a jama chuan nia mole ati san maya pulhuya chuan ti tak mel deuh hian kadam lai nge in kamit mu'a pasal thatak nei man sela kati ani anu le pa ang bokin achung thu tur ka ngai tu ave a kadu pui tak kalam hu thei lova ati a jama chuan enga vakma angai lova engtizia a hetia ma ni chawalo omta nge ini tu nge I chungte ati a pulhuya chuan atur sing vaibel a han benga tho a han la huaya ngoite thon thu sei takani tu ma hna po ka soidu lova nang le parlo mi chau ero hi chuan in ngen chuan min soitir theyang ati a jama chuan parlo mi omlo hian min hril tamai che parlo mi chu ka hril vele mayang chu ati a ma se pulhuya chuan alu athinga nilove parlo mi nen lo la leng ang cheu ti chuan kalo hril vek don cheu nia tun lai thang thar te hian pulhuya hi tu nge kani in hriat lo ka du lem love ati a ti chuan jama chu rei fe alenga engemote azot vela achan chin omdan om rin theina tura piang chu azota ma se engma a hre thei chuang lova zana chuan jama chu parlo mi te ina alenga chhuna pulhuya ne na an inkom thu te parlo mi chu ashila achan chin soitur chu alampang po hanrin om ka hre hau lo maya nang parlom I hre lo mo ti in jama chuan parlo mi chu han zota ka hrebi khau lo mai tun ma a kan inkomin izo ang chuan kalo zot ngai lo ani parlo mi chuan ati a jama chuan putar mak takanyang achan chin soitur chu ka hre chak ta viau mai naktu ka ikomang myang cholni ani boxi ati a parlo mi chuan a rem ti a atuk pathian ni chuan an leng dun ta a man lai chuna ni a pulhuya komchar ni loma an thu khom thina jama chu chaklama her sopa athu a akianga chuan chuata parlo mi chu athu sopa lekha azial khola jama tan po ani mai thei hriat che chu om lova pulhuya chu thanglama jama te ma chonjong chuan vaibel zu in athu a tarzaidam takle nel om takme la pu a atong chuak tereng reng hi anem thupa nakina chuan a han tong ta a ni khatireng tur kha ani in moi ngot mai tuma in nupa in niloti an shelawang cheu ati a tlemin anui dewa parlo mi chuan nui chungin jama chu han en zoka pulhuya hne na chuan kapu jama hi idu zong takani elo a han ti a pulhuya chuan du zong takni tlangwal thatak ani in karinga ati a thabok renga parlo mi chuan nui chungin alo ti a jama chu han ena pulhuya chuan ni a thabok renga chuwang chuan nangma ang bok hian ka ngaina ani kan in hriat na alrei lo hle a
ma se apu te khu kum khwa akan lo hriat mi thapa ngai an ni a koi po ko ma that le ara atha an tia lom ati a par lo mi chuan ngoi te kapu mana koi kom thadeu maya hian koi chedeu kan mutlat nia mole ati a zama chuan a chauti a hria a pulhuia hne na chuan moya kapu oi hleksu akoma thalo ani nge yang alo ti a an omdana chuan an innel hle ti pulhuia chuan a hmu a alom ril ru hle a zama chuan thon thu chu mole kapu a han ti zuya soito turin a han nge na pulhuia chuan voina kan soi zo man nang in hriat angin tarte chu kan tong po amwang zo vek to a nangni angin kan tong zung ve thei to lo ni hi ati a zama chuan naktu ka i chhun zom le mayang chu ati a par lo mi chuan naktuk te chu thing ka phur don a sin alo ti a zama chuan nanga thing phur te mai chu kan lo soi zo sanang che ani mai lom ati a par lo mi chuan moya kapu ko om lo chuan hril du ho so ang che ati a zama chuan noi chungin par lo mi chu a han ena ingai thak du vele phur lo la ani mai lom voi kha thing phur lo mai te chu enge poi ati a fiam thu fe in an han in nyala an hlim hle a pulhuia chuan in ti thu nei fe in eng po ni se chung te mai chu engani lo chu parin zama thu a oi turani alo ti a ni zama chuan ati a par lo mi chu han ena ngei che ka thu i oi turasin ati a an in nui sena par lo mi chuan voider takin kapu min watan lo ve ani soito ro ati a ti chuan pulhuia chuan thon thu chu a soita a hetiang he ani kumtam takaral to a kan nau pan lai chuan Mizoram hi aladang lam em a tun lai hi anglova lallian pui nun rong takin ron rela an khwale tuite an tir thei em a boy ang mainan siama lungsang kho chim thlang nithum kallaya khwan kholian tak pakhat lang thei a oma chumitlang po chu pulhuia chuan zama le parlo mi chu ako hmu'a ma se tuna chuan ramngo vekani to a khomun hluite ro chu ala hriat thei ome pulhuia hi chumi lang thei khwa ami chu ani lang thei khwa atang ani khatkal zen zona chuan chimchak dewa thingnok khwa kholian tak a omboka chumi hun lai chuan thingnok le lang thei khwa chu kholian ber le poimo berani thingnok khwa chu in zakwa velan ni a lal zato nan ro a rela zato na chuan a khwa chu in sang khat tling thei sela ati em maya in sang khat an tlin vele lang thei khwa le an che vel khote deuh te chu run atumani a thei to pina be vela a khwa ami fel deuh te azin chua tira mi khwa ami te chu an khwa apem turin arukin a thlem tir thina laldang te po an om mai bik lova thil om dan an shekar veka an thei top an chua vekani khodang chan chin le an in puwa cha dan an en thakar veka an muang lo hle chutiang chu an om dan ani awangin lalro rel a khau zwala an khwa le tuite tu po khodang lal chan chin le ro rel dan a thalam wantlang ril ru ti her zonga soi chu na taka sheman ni a then te phei chuan an thi pha thin lang thei khwa pulhuia nau pan na khwa chu in zasari an ni a thingnok khwa po chuan an elber le an hlau berani a lal zo tu dolan ro a rela zo tu dola chu palian tak hang de umek muk thau takani a chung lai lal te zinga chuan a thunei thiam pol ani rowa a ro rel akhirin kongtam taka chuan swal hle ma sela a khwa le tuite an rin oma an in thurwala chung chu zato na po in a hreveka chung wang chuan an in tlem jok ma sela an hlau via wani an kholai taka chuan mual zau taka oma chu tlangwal ho in lungden siak na le naupang tol chai na le engkim wantlang thilti nan manani mual chaklam sira chuan lal in chu oma di in chung ani a alangkul khuna asir le lam chim lam dewa chuan zolbu ko oma lian pui pahni ani mual sira chuan lal in zomin
khokhat mitha thanglama antlar thaput maya chung mi poimo deuh sira chuan mi chhia ten khua chu an lua ve a apum pui thlir chuan a bial deuani thing nok le lang thei chu tlemin an lo in tai lang hret zana ate khua a arukin an in tira an khua a pe ma thlem turin an kal thina aruk te lo chuan injin ton po a thei to lova lungsang khua chu chuti lai chuan an pui tling thatlanga an tlem jok na a thing nok khua po chuan an hupur em a pafel tak tak an tama an wang lai takani a an thom po an tin a ngei reng ani mi reng pem du ta sela aruk te in zana tu ma hriat lovin an kal thin ani chuti lo chuan tu ma an pem ngam lo lal hriat an hlau em a pem te po an pem na tur dai kyang an thlengin an thin a phudep dep thin ani melma te an neya lal hne na an pem tum ruk te an lo hril hlau chuan an chan chu a ri ple zela hremna cheber po in ngaidam sela rutlia pheng te ol takani zolbu ka tlangwal hoin an in keu chhuak zaka an thi tho thang thin dan naranin lal chuan chutianga ngaidam turte an om chuan tlangwal ho keu chu a en deuh zela keu thamang lo te a mu chuan keu dan a zertir thin chu wang chuan tu ma in an mi hrem chu an keu zoi ngam lo khongai dewa wanga keu zoi deuh chu keu non le na le an ma ni po chu voili vel zirtir hlo na mai ani damdoi le doctor an om ve hek lo le chutiang ang tuar te tan chuan dam that le chu thil ol ai lo tak mai ani mi then khat phei chu an sil ong hlen thin pulhuya chuan ati a chu wang chuan pem thu le wan tlang ril ru her zonga lal chet dan soi sel ngam po an om lova lal chu an du in an om theya tu ma in an soi sel lo wangin an thil ti le ro rel te chu tha le finga an ngaya an sual tol ta thina ne sialte bongte kelte vokte le ran engkim an vola sapo an hne hle thin lal chuan sepa pani khat in si khwai tur chawa vola vol hlek lo ma sela a kho chunga ran zong chu kata ati theya wangin apoi lo voksa achak deuh chuan kholaya sum ruk emovel kal hi akap thlutop maya hei tu ta nge ni kan ina ronda sela asa ron chan ro se ati maya anei tu te chu rang takin an han in hre chuaka voktal pa ngai angin laichin phungchang an ko khoma lal sum huna chuan an chan thin ani lal chuan in chunga angak vunga an chan zo huna kapa idu tok wala ro le an ti in alo tlan chuak lo thina lalin adu tok a than bang chu vok nei tu te chuan in lama an hona thenrol tha te nen an ei ve thina ni an kaldon chuan lal chuan vok nei tu pa chu lom thu a hrila i vokin kasum hun ati bol hlo ani fai takin thian ro ati a alung oi tok zana an then fai nu a an kal thei chawa zo tu dola chuan nupui pali chawaneya boy po tlem te chawanei angai dan chuan in ti hnok mai ati ani enge akhwa le tuite zong chu a boy te ang vek an ni anu in boy dang kol nga yang akhwa aran zong te athu ani ang bok chuan bu te po athu ani a adu in asem dar thei fathang a ei seng lova lo nei po ngai lo a mingin a boy tlem te tho tur chu ram thalai ber le nai ber trin khat mun emo trin ni mun tur emo lek aneya chu a boy te chuan kholai anga fain an thlova lal chuan huan ang devin angaya inti hlimnan achang chuan alengin afang thina nim kut pha chen emote a mu vai chuan a boy te chu a vonek thin fawang don hian azuleng thadeu bera lo chu thla matangin azu thlir vel vunga ati a phurza a omdon hi ati a lungoi takena ho a poltla ka phurza alotlin lo vai chuan a boy te chu a vole neka mita ruturin atir thin enge laldot in soitir ati ani bu te chunga ma se athil soi kha adik tak alo thlen lo chuan hremna pumpel the ni lo
chu wangin voi khat tuar to chuan boy ho te chuan an sherana a thu soilok ang ani lo chuan hril lovin mi bu an rungal mai thin alo tam lutuk chuan mi an pe ve thunga kutni te ro hi chuan an tlain nuam an titlang le lal le mi thadang te chu du sakna azara an rui le top maya ani lo le an ngai asama achang chuan an nel om em ema van tlang reng reng hi an tlaya muala an ridup dup nileng mayani nitam tak anom thin lalin nuamati chung chu sialte bongte vokte hi chu an tlureng mayani chung an rui phok lai chuan hlate an pho thina an hlatam taka chuan khodang nen an in elzia alang kan lungsang khwa aching zo ommo zo tu dola lallai ngurtlom theilo ti te hi an hlasak lar polani a an lampui thoi nileng zan khwa mayani zo tu dola chu hla ngai na takmi ani rowa hlaphwa thiam achoi sang khop mai pasal thale hlaphwa thiam chu an lar em ani a boi tlangwal pakhat po a hlaphwa thiam awangin a chhuah nge an ti lal chuan anupui then khat anin deuh to chu a hnat chuak maya van tlangin a mei thaina in tur an saksaka ani lo le an chung te in lama an kir le thin ani ma se lal chuan thatna tak pakhat anei anupui te chutiangin lo hnot chuak ma se a en san mai lova abu ei seng hek lo a chom thina na thok ha chuang lovin a om tir thin tleirol tharte an nulata lal ngai san zong le nupuya adu mi an ni chuan lal chuan chhuan lam tur a han siam thuai maya a boi then khat hne na arukin chu nulanu le pa bong emo sialemo a huana a khallu tira darkar khat lai an tlata ang ti in lal chuan azu mu chuak dera ran chu ama chuan khal chuak du lovin anei tu te chu an shila an khal chhuak tir thin ti chuan lal chu alom hle a lal huana an bong emo an sialemo alu aya an fanu anei sak thin ani heng te po hi dan tu reng an ngai to maya tu ma in soisel ena an ento lo tin lal chu an mak pa alo ni don ta ka wangin engkima thoven deu na alo oma mi chetan chuan thak hlel om ve takani a chu wangin an poiti manglo enge zu an hne ting mai lom ni khat chu thing nok khwa chuan pa pali fel tak tak an tir chuaka langthei khwa a chuan zana an lut ru a mi te chu an khwa apem turin an thlema a then chu an thlem thlunge nge a ma se chuti mai in chhuwa thei ani si lova kan lo in po cha ange an ti a ti chuan thing nok pa ho chu lom ril ru takin an ho le ta a zan thla eng hnuaya an ho konga chuan pa pali bok an kholama tanga local an tok ta a zo tu dolami te an ni a thing nok khwa a chuan zan thum lai an han rol to ani chu wang chuan an kal lampo khan an tok lawani an han in hmu chu e khoya nge in kal an in ti ton ve a an thil ti ve chu an sherana thing nok kho ho chuan eng ti zia nge hetia kan kholama tanga tun angzana in local khwal jin satya chu in ni lo top mai ti alangani an ti a zo tu dola khwa te po chuan nangni po enga nge kan khwa in jutlo kan ko hlei nem cheu an ti a ti chuan an in muthiam don talova an jinga pakhat chuan a ani love thatakin in thenri ang u ranmu ve kan ni oma kan jinga rammu ve kan ni oma kan jinga lalpo kan om si lo ati a chu a then chuan an zom hle a ma se papakhat chuan zo tu dola mak pathar pahang ve deuh mek mukhi alo a falbi ka enge lal kan om lowang lal ve tho thang ke ko omalom thing nok zong ho kha ka chho lowang ati a achem tum chu a phorta a chuti lai chuan sir dewa thing nok kho papakhat chuan ngoi rengin achem hnung lam hian atuk khuma an khong chara zo tu dola nupui thara pa chu atluta chara in rem chu a thei talwa an in beita fe maya chemsen an len te ziai mai ani manlai kan pu te chu chemne na in sol an thiam em a chem tum vai thiam pa chu sa fu thei po an nilo an in dang thiam khopa chem chu ari kheu mai ni chumi zan tha eng hnuaya le mei cher pai dar kara in beite po chu
a mu nom zonga lak chuan mu nom tak ti turan ni thing nok khwa chuan lang thei khwa chu an han hliam che thei lo thuaya pakhat kong thlanga atla thlapal boka pakhat la chu a thi nge adam ti po hriat lovin a let der mai boxi a hai an dil ta a chumi zan chuan zo tu dolami te chu an chan a chawta ani an kaldon chuan thing nok pa ho chuan tikhan in lal ve deuh tho thang tenen khan dam takin horo u an ti a an kal santa a hemizana in to kho in swal hi thing nok le lang thei kho in do chan tur chu anita in do an puang ngal mai chu ani lova ma se tun ma a an in tai ruk na kha alangin an ti chuak ta a alangin an in hua a alangin in do an in puwa cha tran ta ani ti chuan zo tu dola chuan ami te anu puidu tak pa le ngal chutianga an lo soi sa chu a thinarim em maya thei to pin an erta a thing nok ho po chu rang takin van tlang an in tok khoma muala an tlimput maya chuta chuan lalle uparo rel in puwa cha dan an ro man te chu an puanga in ring renga om theu turin an in rila hemi in swala tang hian atu lam ve po in ramri naya en thatu an in data ani to te po chu an in mu le chuan in do puan tan na ani thei ta renga thing nok pa ho chuan an thil ti chu an chuang le a zum huna te an au pui ta le lu maya hla te an phwa zuya chhor tha enga wal mi hayem ni ngur in chal thung luvung te an ti ta a chung te chu lang thei kho ho chuan an lo hriat chuan an thinarim em a an sa thuk pa dam le phei kha chuan azak pa form nen arun zwala phubalak achak le a an lal zo tu dola chuan aza pui em mai boka an hla pho a han hriat phei chuan a thinarima kanu pui du lai pa in ni hlau chu iwan nei mange kan that ve ngal mai tur che a ka khoming iti che e mai ati a hlapua thiam deuh te chu zumona phualet ve turin afuya thatak phua thiam chu lal upa a ksia mang ti atiama chu aboi zinga tlangwal pakhat tan alo ni le ta hlathu tlar ni lekin zalen na aron pedon ta ani zumhuna antlimput maya sumhun lamatang hiam aboi tlangwal tung phawa anti chu aron ding chuaka aba na phara sarou kalam done ati a aron herlut ta cheta zo tu dol wal atong lowem ni wal a wang swal nge yang khwa thala ati a han lam ta a lam po chu alo thiam kher maya zo tu dol chu alom ta em maya akianga athut tira zuno a han le ngal ta zat mayani aboi ni na atangin achoa vantlangin in thatakin an saksaka nupui du ber anei sakboka a upa te zinga ala lutta a boy atangin khokhat mithale vantlang hruai tu alo kaita ani zo tu dola chuan ni lal min lo tong lo ani hi ngoi reng ro khwa lo thal sela wal an lo wang swalang ati a an thum ta dupa heng lai an hla hi chung hun lai an sak dan chu asang mai the ma se nakina chuan sai ko ti zai thokin an sata ome thing nok le lang thei in do khwa atha em maya nipui lo thleng le don ta a thing par moi tak te kara chuan thereng te an sham le te che a romei chum ten tlang tin abom le ta a khwa han hoi vel hian tlang le tlang in kar te chu apole ta chuk maya lungpo alengin khwa po ahar le du ta hle chun lai ni alang thei khwa a chuan mi pa reng mu tur an om lova no pangte te ro chu pona chuan mu tur an om zewa ama ero chu in tin chu ngun dewa han en chuan tukvera le komchara te nula le nu te meldang lam tak pu adingin mu turan oma khwa chu are thuap maya thil engemaw rideu hlek an hriat chuan an tang hru zela thing nok khwa run an ni zo tu dola hovin lang thei khopa zong le tlangwal chuan thing nok khwa chu an pan thupa thuilo te a chuan pa le tlangwal an hlira tlangwal ho chu tung phawan a howa an kal masata a zo tu dola chuan pa ho chu nungan aron ho chho don ani
tlangwal ho chu ramri thlen don mel thum vela an han chola somnga rual an kalma saktir hleka chungmi somnga te chu ramri thlen ma mel khata an top le a tlangwal panga an kalma sale a chung tlangwal panga te chuan ramri chu an han thleng ta a khwaljin kal ni om takin tlangwal zinga pahni chu ruakin engma keng lovin an kal ta zela thing nok kho en thatu te om na lai chia an hriat lo wangin ruakin an kai ta ani a thing nok tlangwal pathum en thatu te om na chu an han thleng ta a thing nok tlangwal te chuan lang thei tlangwal pali te chu an lo ti dinga local to su an ti a ma se lang thei tlangwal pali te chuan an han nai lui zela lang thei tlangwal chuan thing nok tlangwal chu a han hnaya I feida ro ati a thing nok tlangwal chuan kada lawang min hnai su ka vitang che ati a fei chuan atina lang thei tlangwal chuan fei nei le nei lo in be danem ni huai in ti ve ve chu nei in angin kan in be yang chu ati a thing nok pa fei chu rang tak main a han chu pui thut maya an buai ta chak chaka in hliam po an lo om man lo ti chuan tlangwal pathum te kha an lo lang ngal thuaya an tong te po shephak vek khopa hnaya an lo om reng to lo ni a thing nok tlangwal pathum te fei chu an chu saka an man ta a thian du tak te u hei lalbiak tum palai in lo mana in lo that mai don hi apoi hle mai ole nangma nin in tran masa ani a engma ti thei ani talo in be in du chuan in fei hi kan pekir le ang chewa tin kan ngam lo cheu in ti ero chuan kan man hlenang cheu ke ni zong tlangwal pa ngai kan ni a tu na kan thian te pahni in ti tum dan ang kha zong kan thiam ve lo nau pang po zirtir su an ti a thing nok tlangwal ho chu an han in ena ole min pero u kan tlom talang an ti ta a lang thei ho chuan thing nok tlangwal ho chu an fei an han pele a an pek pa chuan nung lama an han tol hleka an in ma chhon ta thapa an han in be chu an chuan om tlang hle hlom mai to lam ma chu an in hliam thei lova an zuang ton ta zak mai ni reife minute nga don lai an in be to ti chuan tlangwal som lang thei khwa chu an lo thleng chhole a tlangwal som nga pola mi te kha an ni a an tir chhuah tak tlangwal panga te chanchin chu ngai chang turin an local masale hlek ani midang te po chu an lo hnai hle to a ti chuan thing nok tlangwal ho chuan an chan chu an the chiang ta a tlangwal som lo thleng chho te chuan a ma ami te an ron ang lova rang taka bang turin an ron ti a thing nok ho hne na chuan in huai hle mai ma se bang ro zol ko tur in om lo da ange an ti a ti chuan an bang ta a salaman an ni ta ani tlangwal rual dang kha an lo nga ka an lo thlen chuan chak takin thing nok khwa chu an sal pathum man nen chuan an pan ta thupa tlainit lakma a thing nok khwa chu lakman an tumani a tlaidar li vel oma dai kiang an han thleng ta a dai kiang an nau panglo omle mei che tlai thing phur te chuan lang thei tlangwal ding thup mai an han mu chuan an tlan chelong long maya lang thei ho chuan an tlangwal pathum man te chu an chua rang takin in khwa te ko khom ro hun in nei tlem hle an ti a an nam kat dora an kaltir ta a chumi rei lo te chung chuan lang thei tlangwal chu an lo bo ta duaka khosira chuan dai kiang nim chin le chin lova khopum pui chu an hwal chuak pupa kongka chu lal ho pa hovin an ron sudon ani thing nok khwa chu rang takin tlang avin an aw khoma an rita sung maya darkar chan ve nu a chuan zo tu dola regiment ho chuan khwa chu an ron nor ta dut maya thing nok ho po chu an lal zato no hovin thei to ken an lo tanga an in be ta hum mai ani in zakwa lai khwa a puitling lo thok chuak chu tleirol deuh te nen na satak mai an ni a mi rap thei zong in rol nen an lo tanga an na sangei mai lang thei ho chu khwa a rang takin an luta ma se thing nok ho chu an tlom mai si lova rei tak chung chu patling le tlangwal potar chenin sang thum ai tam ma tur chu
an in bo chil ta noi mai ni kho hwal tu tlangwal ho khan ho in an ron nor dut mai boka thing nok khwa lo in ring ve lo chuan an tuar talova hai an dil ta a ti chuan zo tu dola pol chuan an ngam ta ani atoi zong in soita ila mitam takan thi a tam takan hliam boka kholai chu thisenin aluang ti thei ani hiala mihliam te chu an han in en kola mithi te chu an han in da fela tin zo tu dola lal upa tlangwal hruai tu tung phawa khan tlang au tur chu a han puanga tlang au chuan tuna chuan thamuang takin nu naw te kha om to ro u zo tu dola mi te in nita e ti in a han awa zolbu ka chuan zo tu dola pol zong chu an in kula thing nok khosilai zong le feile chem le thil hlo om zong chu an kol saka zana meng tlai war tur an in ruat boka an eile in tur zong chu thing nok khwa chuan an siam sak veka vokle sel tam tak an tala tin zo tu dola ero chu a upa tenen lal ina chuan an luta chumitlaya zatona ina zo tu dola hote an lut chu an indu hle vur mai zatona chu a khomi tha te an ko khom tira zu te an in ho ta bunga tin engkim chu zo tu dola thu vek anita a thing noklal pa chu kakia nga lo thuro se zo tu dola chu anati a zatona chu a han nok thu a musit takin zo tu dola chuan zu te alo le dervela khai khonge tung phawakha om a hla kha hril sela lam te se zatona chung puinu te po han ko khom ro u ka chung puinu te karon hruai the ngil talawa an khwa a har dewani a poingot mai tung phaw zero le a han ti a zu an nam phul to rengani tung phawa chu tap chaka tang chuan zuno choin alo ding chhuaka lam thiam lo her lut ti hriat takin aron per chata lathar a han hril chuak le ta a lal zaton pa suilung phang lola zaedam zo tu dol ngur liana anti a abana han phara kil khata tangin mana zo tu dola boy chwa masak khan tui khwang so in hla chu alo la a an han sa a zatona runa chuan an lam puak ta thek mai ni zolbu ka tlangwal ho ompo khan an upa te ho thom chu an sha a an lo elve a nuam an titlang hle hlom mai chumi hlathar lo chuak le zo tu dola lom zia chu soi hlei thei poni lo zaidam hanti te chu alom tak mewa tung phaw chu fo takana pa an hlasak lai te chuan akianga zatona thu chu hne hnu en hian naw chungin alo ena chu ngai ta che thlaphang reng su zaidam zo tu dol ngur liana anti dut chu alo ti a azu te chu anawa azu chhun sak ve thina chumi zan po chuan hlathar tam tak a chhuaka puluya chuan ala shena sakhop maya zama le parlo mi chu a hril kim vek ome ma se zama chuan angai sak vak lova manlai hla in alung alen lem lovani atu ka chuan zo tu dolami te tam tak chu an ho thla a hliam te an zon ho a zo tu dola hovin upathen khatle zanga don lai ero chu an la cham ta a thil tam tak ti fel tur a omani zo tu dola chuan zatona nupui thi te kong chil te le bengbe tam tak anupui te tan a thon ho trewa alung a oi hle mai zatona khwa chu in zali vel lang theya pem turin anti a chumi kum chuan zo tu dola khwa chu in sang khat le za an tling ta ani cholkar khat don lai zo tu dola ho chu thing noka chuan an chama aboi hlui lal upa lo ni ta angai nat ber tung phawa chu thing nok ro rel turin ada a an lal hlui zatona chu a hnuaya a hminga lal ni ve mai turin ruat anita a lang thei ho chuan hne nani lomnan ni sari omni an khama nasa takin an chena an lam tuara sa te an ei ok tamai ni puluya chuan ati a ole tikhan episode ni na chu alo zo le ta a min ngai thak saka wangin kaloma episode thumna min lo ngai thak sak le theu don nya